tanna chuan Jessie te chhungkua an ron langa jing chaw an ei mek a chhungkua om thei zok an ni lova nun nuam tak pawh an unau leh anu leh pa te pawh chuan an nei thei lova chung awang chuan Jessie chuan ril ru hra awmna leh natna nei phah hiala unau panga ni in an unau zinga anau hmeichhia nen chuan an in kawm ngei fal hle a ni tina an school kal te hi an unau chuan bus an chuang dun thina anau chuan a u chu a kawm ngei ngoi a a u erawh chuan nin chang te pawh a nei hial thin ani ni khat chu an school kal chu school naupang te chu an hlim hle a chan chu an school chuan naupang te tana in tlan siakna hmanga in tih siakna pui tham tak an nei dawn wang ani Jessie erawh tel ve chak viau mahse tel lo chak chan nein pheikhawk a nei ve lo wang niin ina haw chuan anu hnenah chuan a sawi thap thawng a anu chuan anau pheikhawk chu bun turin a ti a mahse hmeichhe pheikhawk bun chu a hre a anu chu an nial a a pa rawn haw chuan pheikhawk thar a rawn lei a an chhungkua ang din hmun atan chuan pheikhawk pakhat lek lei pawh chu thil har hrat tak a ni a ama erawh chu naupang mahni se a lung a fing ve tawh a chu a chhung te thu rawn chu pawmin lungai tak chuan pawn lamah chuan a chhuak zui a a pheikhawk bun tur chu hmeichhe pheikhawk ani awang chuan a zak ve deuh a marker hmangin a tial dang tak mak a phur takin an school bus nan hman ngei tumin a tlan a ha em in a nang hram a bus hunga a lut a thu fel chiah chu a hnung lama mi te chuan chhangin an rawn vum a sin dawt leh ah chuan classroom a rawn lang a a bula thu te chuan hmeichhe pheikhawk a bun awang chuan thing an tih thu leh an ngaih nep thu te chu an rawn sawi khum a Jessie mi in thla hrum tangang chuan a pheikhawk chu midang hmuh loh lai chuan a dah lut ta zal a chutih lai mek chuan an principal chu rawn lutin naupang te hriatah chuan school naupang thar Leslie a rawn hmel hriat tir a an zirtirtu nu chuan essay ziah tur chu pezuin class nei leh hunah school naupang zawng chuan an chhiar chhuah dawn thu a sawi zui ani an period an zawh hnuah chuan in tlan siakna chu an nei dawn ta a naupang te chu an phur hle a naupang dangmak tih turin Leslie chu in tlan siaknaah chuan a rawn tel ve a in tlan siakna chu tan niin Jessie chuan hma hruaiin Leslie chuan a rawn leh pel a chu in tih siaknaah chuan Leslie chu pakhatna ani chiang hle pakhatna ani awang chuan Leslie chu a lawm hle a Jessie chu rawn chi bai tum a mahse Jessie ril runa chuan a chi bai duh lova a kalsan tak mak thung basah chuan an in lam chu pan turin an chuang a Leslie chu an hmaah chiah chuan a lo chuang ve a bas atanga an in lam pana an chhuk chuan Leslie chuan an unau chuan a rawn zui ve a Jessie a rawn zui chan awm a ngaih tuah neuh lai chuan Leslie chuan thil dang sawi pahin an in chu kawkin an unau chuan a pen san a school rawn langin naupang ho chuan Jessie chu an rawn ti buai leh a chutih mek lai chuan Leslie rawn langin Jessie lem ziak chu engin zawhna te a zawt zui a lem ziak te chu mak a tiin a ngai hlu hle a class chu tan niin an zirtirtu chuan Leslie chu sawmin an essay ziah te chhiar turin a ti a classmate te chuan Leslie hobby chu scuba diving tih an hriat phah a a nuam tih zawng te chu chhiar chho zelin a in ring tawk hle tih a chhiar dan vel atang chuan a lang thei ani Jessie chuan Leslie thil chhiar lai chu ngun in a en ring a amitah tak chuan enin a thinlung tak tak chuan chu hmeichhia chu a pawh a he school ah hian thian bul fuk tak a nei lo tih a lang thei class chu tawpin Leslie chu an school a zirlai upa ber tana an seat dah hranah chuan thuin Jessie chuan rang takin a bula thu turin Leslie chu a va sawm tak ngal a voi khatna tan Jessie chuan in pawh taka ti pui tur thian a hmu ta a chu tiang mi chu a zawn thin ngei chu niin an hawkawngah chuan an unau chu Leslie chuan a rawn fin a anau chuan a pen san a Leslie chuan in tlan siakah chawin an pahnih chuan hlim takin ramhnuai lampan chuan an in tlan siak a thinga hrui insui an hmu a Leslie chuan hmawlh hawlin a uai a chumi hnuah chuan Jessie chu uai ve turin a ti a
Jessie chuan a hlau ma sap phuta ma se Leslie chuan fuin an pahnih chuan chu hrui chu kainan a tawpa chuan an hmanga ramhnuaiah chuan lut thuk zelin kar upa tak hi an hmu a an bel chianga Leslie mithla ah chuan magical horse a rawn lang zui a an piah lawk thingkungah chuan thinga in an sak hi a lo awm a an pana an bel chianga an thian dun chuan an hlim hle ani Leslie mithla ah chuan lal in a cheng angin a in ngai a thupek mipui te hnen a sawi angin a in ngai a lal fanu ka ni a in vai in ka chan hi mang chu tun atang chuan in vai tan ka awm tawh ang tiin hlim takin thu a sawi a chuti lai chuan thli a rawn thaw a mit thla awm zera bit hi a lal ram a phuah zui a chung thil te chu a thian pa Jessie chuan thlir reng a an thian dun chuan chulai hmunah chuan hlimna mak tak eng thil ma in a hrilh hliah theilo an suang tuahna rama fi em si chu an chhar a awm dan vak pawh chu an thiam lo ani hun chu a kal zel a an thian dun chuan an school panah chu hmun chu an tlawh zia an thuam tha zel bawk a an in thian thatna pawh in thuk zawkin hmasawnna a nei zel a Jessie a nun chu Leslie chuan a thlak danglam chiang hle a Leslie nun pawh chu Jessie chuan a thlak ve tial a an thian dun chuan an in kawm ngeh chho tual a hun chu liam zelin an dan pangain school chu an kal ve zel a school banah chuan school bus chuan an haw dawn a school a an senior chu bus ah chuan a rawn lut a Jessie chu a tuk chanah chuan a rawn pu a Jessie chu chunu chuan ke a haw turin a ti a ke chuan a haw ta hnak a Leslie chuan an in pengah chuan nui sangin a lo nghak a an pahnih chuan tree house ah bawk chuan an hun chu an hmang dun a an thian dun chuan thil chi hrang hrang an sawi dun a an mahni hual veltu ti hrawm fo tu te an awm lohna hmunah chuan zalen takin nun an hmang a an thian dun a hlim taka an in kawm lai chuan thil tam tak an sawi dun a an hlimna tur ni a an hriat te chu an dap a ram zau tak chu an thian dun chuan an thlir a an suang tuahna ram a awm ram ni nge an hriat chu an han hmu zui phei chu an hlim dun em a an suang tuahna ram thlengin an thian dun chuan an sawi a chutia hlim tak an awm lai chuan thelei chuan a rawn awm a an thian dun chuan chu thelei chu mak an ti hle chu thelei awm dan chu an school vela an classmate te an chunga an awm dan nen te khinin an thian dun chuan an hlimpui hle a an thian dun chuan ina an haw a a room ah chuan lem a ziak molh a chuti lai chuan a chhung te chu rawn kalin a birthday chu a chhung te chuan an lawm sak a an chhung khawkhaw sak nawm ve deuh nan thlai an ching a a pa chuan ramsa in an thlai te a ei sak thin tur chu a sawi molh a a pa chuan chu ramsa chu awk nge a tum thu Leslie chu a hril a a pa thusawi chu ngun taka ngai thla in a rilru erawh a ti mang ang hle thung a tukah chuan Leslie chuan birthday thil pek a pe a chutiang thil pek a dawn awang chuan lawm thu a hril a a nunah chutiang ang renga hmeichhia ina thil an pek chu a tawn voi khatna a ni a a tan chuan a hlu hle a nau leh a thian te chu an lo nui var a school ban a piang chuan tree house chu an tlaw a hna thawk dunin an chei zel a an tree house chuan magical world ah a chen tir thin ani chutia hlim tak an awm lai chuan voi leh khatah thil ri tuar an hria a thing pakhat chu rawn tluh in hlau thawng taka an thlir lai chuan van nei thlak takin a rawn deng chhelo hlau thung eng thil nge ni ta te a chian tumin pawn lamah chuan an chhuak a thingtang hnawk tak chuan an mit chu a la a milian in an mahni a rawn beih tumna ah an ngai hman a Leslie suang tuah thinang tak kha a lo ni a suang tuahna chuan thil pangai pawh dawi ah a chan tir zel thin a thingtlu pawh chu chutiang chu lo niin an thil hmuh dang te pawh chu a ni ta zel ani hun leh ni te chu liam zelin ni khat chu a pa hnena an huana an thangkamah chuan sa chu a awk a Jessie chuan a pa hriat loh chuan chu bawm chu khain chu ramsa an awh chu a chhuah tam mak a a chhuah zawh ah chuan an in lam chu a pan a a pa chuan ramsa te an tan a tangkai lo zia leh
an hnok zia te an chung ko ta na an thlai chin poimo zia te chu Leslie chu alo soi khum chia ma apa tong kamawang chuan a ril ru chu an na hle a a ril ru a chuan thil dang reng chu Leslie chuan a ngai tu thei lowa apa laka chuan a thin rim na po chu atil ngam lo ani pa tong kamawang chuan Jessie chu hlim thei lol lowa school pana basa an kal lai chuan Leslie chuan a ron hnaya ti hlim lui hram chu atum em a ma se a thin lung chu a sak lak lo a chuti lai tak chuan ui edop thei tura an da hi a hmu a amal zia le khohar zia chu a hmu a chu ui chu Leslie tan ti in ala tam maka chu thil a pe ka wang chuan Leslie chu a hlim hle a hminga Prince a phu ani chu ui chuan an pahnih tan chuan hlimna satak a thlena an musical kingdom veng him tu a an ngai maka an pathum chuan tree house lam chu an pana thil ring tak an hria a thil lian tak hian a ron peka an en chian nak chuan an tan a hlau om lo ti an pathum chuan an hria a Leslie in a suang tu narama alo suang tu thin ang tak ani ti an ri chuaka a thil suang tu a piang chu doi ang in ataka chan tir zel thelo ni chutiang ang chia chuan thingtlu po chu alo ni a chu hmuna chuan thil mak chu an mu chhun som ta zela an nuna chuan hlaupna po om to lovin an nui pui thei zel an hmel hriat tam tak te ai chuan chu mun chuan hlimna a thlen zawka midang reng chu an mamo lova nikhat chu an school ban hnuah chuan Jessa chu Leslie tena chuan a lenga anu le pa te hnena chuan Leslie chuan Jessa chu a in hmel hriat tira Leslie pa chu thuziak mi ani ti a hret theia hun chu liamin an thian dun chuan an in po tuala an in khom na ti chuan Leslie bula chuan an dinga chutia an din dun lai chuan an pahnih hmuh tur chuan chople chilin Magical Kingdom chu an tana mun thaber ani ti an ngai theina turin eng chu a ron in lar ani zana chuan a pa chuan chabi chu pe in thil engemaw la turin a tira a thil lak pa chuan chabi chu a titla a anaw chuan chabi chu charin ti tha in ti takin engma ngai tu lem lovin Leslie chu a pe a Leslie po chuan la ve makin a kal na thin hmuna chuan a suang tu narama om thin ang nge in magical bell tan chu chabi chu a mangani pa chuan thin rim takin a ron kai thowa chabi ati bo thu le khoya nge ati bo ti te chu a ron zota an pa fa chuan om na lai ni oma chuan an zonga na sataka an zon nuwa po an mu zo lova an bo ruak ton chu Jessie chuan Leslie chu a hrila Leslie chuan lo hnemin an chabi bo chu an mu le nge tur thu atiama chabi bo zong tur chuan ram hnoi lampang pan chuan an kala chutia ram hnoi an kal lai chuan ram sat mak tak hi a ron lang thuta alan dan tangot po chuan chu ram sa chuan ti nat sakin a thin rim hle ti a hriat theya an pahnih chuan chu ram sa be le dan tur chu an ngai tu dun mala an ngai tu fe hnuwa chuan chu ram sa chu an be ta thuta ram satan ti ngain om lo khopa an be let hnuwa chuan chu ram sa chu an chakna zong chuan an thian dun chuan hne the an hlim hle topa chuan an chabi bo po chu hmu in an hlim hle a zana chuan an ina chuan ho in ngoi ringin apa do kana chuan avada a nikhat chu room a om lain phone call an zirtir tunu hne na tangin adonga an zirtir tunu chuan art museum a kalpuya aron soma Jessa chuan anu chu dilin anu phalna thlapin art museum a chuan akalta ani zirtir tunu nen chuan an in zui chhuaka art museum a hunan man zo hnuwa chuan ho in a chhung te chuan mit tui nen hunan lo manga ani la chuan engma rehek lo ka kal don po in kan zirtir tu nena museum a kan kal tur thu ka hril vek chekha kanu atia anu chuan engma la soi thei chuang lo apa chuan dam dup hian mu ani talo ani atia Jessa chu ake som veka oi har sa tingoi ngoya anu le pa ten chuan Leslie tena chuan an kala Leslie pa chuan ko vong in Jessa hne na chuan
a fanu nena thian tha tak an nih thu le ama chauh thian a nei thu chu hrilin thei patawp chuan Leslie pa chuan Jessa chu hnematum hram hrama chung hun har sa tak chu ama chawa paltlang tur chuan atan chuan a har sangoi ngoi dona he ko vela hian a school kalpui te zinga po ani ang reng renga thian kom ngei le ngai na thi ala nei ngai reng lo ani hun le ni te chu liam zelin hlimni tak tak chu atong to lova Magical World ta chuan akala ma se anau chuan alo zui ru a anau chu hruai kirin anam thlua kalwang bang ro he hmuna hian keile Leslie te chau kan kal theya he hmuna kal ve tur hi inilo ati zui khum piapa anun chuan pa ngai ni reng atong tak tak thei to lova khoi hmuna ma chuan hlimna reng chu atong to lo ani ni khat chu an school bana chuan Magical World ta chuan akal le a Leslie in a birthday a pe karong chu tuya chuan a lei bofeka thinlung na tak chung chuan Atlanta chiama chutia tlan vak lai chuan a pia chuan tlan ve a oma ma se apa chuan alo pum chota apa chu ngit taka vuanin a trap ta chiama apa hne na chuan ka thiam lo ni museum a khan hruai veila chuan ani kha ala dam ve nge yang ati zuya apa chuan a fapa lungai lutuk chu nemin kan du lo hi lom kan chunga thleng thin atia an pa fa chuan an in nem ton mola ato pa chuan in lampang panin an pa fa chuan an in hruai ho thei ta rama hun tam tak aliam hnuwa chuan Leslie nu le pa te pem tur chu a hmua lungai takin a ta chiama reife a hnuwa chuan a pha an in kot vela thing noi chu adila Leslie pa chuan damdup hian idu phuat chuan inei theang atia Jessie chuan thing ho chu ram hnuaia akenga Leslie tlak na luya chuan leidang lambik tak siam chu atum ta a thei patopa mala in chu hmuna chuan midang ten akam le lam an kai the nan le chu adok ta ani le siam zo hnuwa chuan in lama let le in a far nu hne na chuan a thil ti to te wangin ngai damadila a thil siam mu pui tur chuan a soma thinga siam le an thlen chuan a far nu hne na chuan kul ro pui tak din ania helai hmuna hian lalfanu ini e ati ta deya suang tu an ram om thin thil tam tak te chuan an lo loma chu hmun mawi tak chu an unau chuan an thlir an hlim em a Magical World ta an suang tu an ram om thin an hlim pui thin em zong kha Jessie le parnu chuan an hmu ve ta a chung an thil hmu te chuan hlim takin chipai an buka chu jingkong hlim om chu helaya hian a top ta ani he channel hi khongaya min subscribe saka video te min like saka min share sak turin khongai in khongai na ka ngen tak meu e